Tuntuma kan movie Clear Tur hi The Addams Family animation movie ka ani. He movie a chung ka tu pa ber Adama kan ti hi Gomez Adam ani a. Ano pui hi Morticia Adam ani. Fa pan hi nain an fanu hi Wednesday Adam ani a. An fa pa hi Paxley Adam ani ve thung ni. Movie intan tira chuan may pakat dangdai mel takhi alo langa blaster te mangin stepler mang chuan abenga jilin beng be atan amanga mising pa ngai mel mang ang molo alandan chu thlaraw ang mai hi ani boka ma se atheyang to ka moi chuan ain cheya achan chu anin nei ni ani wangani Adams chung ko te singa mi nen anin nei dona Adams chung ko tele he mai chia ti lo khua mi te chuan engma an travelova achan chu an landan chu medang tengai na zong tak ani lo wangin ruk takin ani nei don ani ti chuan mai chia chu ani nei na mun tur lampanin akal zela nupui nei tur bera hi Gomez Adama khani nupui nei atum meka an chile kuang dang te chu chuta chuan an lo om ve mek boka eng thilemoni inin nuam an ditlang lemai ma se khuami mi then khat chu ron langin in nei na chu ron ti top an tuma in nei man lo ngei se an duani achan chu mi mak sak tak tak an pian bel zel nia an ngai wang ani in nei tu ron ti boy tu mi pui te chu an ron nai zela in nei nei ro lakal pui zelani in nei na chu top ngei se an dua ani lo vek po in no dar vek an tum ani in nei na chu kalpui zelani awangin mi pui te chuan anon bei chun zom zela adama chung ko te chu an thlabar lea amo bera po chu alungai lemai adama chuan mi pakhat ne na chuan him taka anni chu chuti lai mun atanga roi chuak tur chuan ati a chu pa chuan na roi chuak ta a ti chuan kara an chuang ta chu kar chu tak sa om lo kut chau hian akhala he kut hi adama ta na mi poimo tak mai ani a ti chuan an tlang zela kong khor tlak tak chu an zo zela engkong nge an zo ti lam chu an ngai to lo hlea kar chu chak takin atlan zela kut chau chu an kar chu akhal zela pi adami pasal nei thar lim chu kar nunga chuan athu fe boka kar chuan mi pakhat hi asuta hlau mai an sut pa hi padang dai mel tak mai ani a kong laya chuan alo kalme kani adama chuan chialo chortur an nei lo ani tile engkim an kalsan ani ti chu angai to chuaka chuan sutpa chu chia hlotan an chhor zuita a kan chenna chengve turin kan hruai turani atia ankar dana tang chuan asilam chu alang thei to a kumtam tak lua to alo ani tu man chena tan an dulova adama tenu pa chuan ngai tu ana thar nein chuta chuan chenga chung ko din thar an tumta a he asilam hi anin atana an mandon awangin asilam ti ming chuana chu Adams Family House ti in an thlak taboka sielo po chu chuta chuan a chengve taboka kum aloveya thillandan alo danglam ta anina chuan an chung ko thlalak lian tak tak chu ain tara chuta chuan an chung kwa chu an pun belti asket theya heng mi te hi an nupa an fa te an fanule an fa pa te anni an fa pa Paxley chu chimom deule danglam em mai ania an fanu Wednesday ve thung chu nguile ngwai the em mai ani achan chu anin upato tak mai chu anin em awangle chu ta tanga chuawa chu achak em wa ani ma se anule pa ti chuan an khap thlata pon lam nun chu ti bayom tak ani antia achan chu social na le dol dal na an tong don ti an hriat wangani mi te chuan anin chu mi maksak le lo om te lo pian na nia an ngai tlat mai boka an fa de chu lo that chialo ma se mi lo ma an ngai tlat don si a chu ti ang ani wang chuan an fa de chu ina tom tir tlat an du zoka an mangai em wang zok ani anin bula chuan magic thingkung a oma a che son theya no pang te chu an muhil an tho vele thingkunga chuan an thu fo thina ani lo vegle thingkung zok chuan no pang ti chu zenga kai tho thin boka Wednesday chu thiana nei lo wangin a khuwa har thei le a
eng lai po in amal tlat deuh reng mai ani aunau pa ve thung ro chu aril ruah chuan rem na ti velin om sia nei lova bom lampang te chu angai na zong ania technology lam te chu atui pui zong tak mai ani in do dan lampang te po atui pui zong tak ani bok apa in ngun nam vai dan zirtir atum te chu adu lova tun laya tuin nge ngun nam vai dan zir du ang ni tuna te chuan mi ten man ro chang kang hliralom an man to ni atia Wednesday chuan gate pon lama tanga thom engamo om chu a hria me chino pang cycle khal thom hi alonia me chino pang chuan chuti laina chuan cheng anom le omlo aron en ani mai thei Wednesday chu gate lama rang takin akala gate chu ahonga cycle khal me chino pang chuan gate atanga ron chuak me chino pang dangdai tak chu amua mihring pa ngai an lo em awang chuan a hlawa atlan cheta a chung thil awang chuan Wednesday chu aril ru anata ema ngui tak chung chuan in lama akile ta a Wednesday chu choi do kana thu in a chung te po chu chuta chuan anom ve boka Wednesday chuan anun hena chuan kapur to e pon lama chua ila phal lo rengem engtika nge chua I phal don atia anu chuan chuawa arem chan hun chu kala hril don chenia ila no panga khotlang nun dan te po I hriat angaya eng angin nge mi ten min ngai ti tele kan chunga an che du dan te po in hriat vek angai ni atia ahun kati huna chuan pon lama chuawa chu kala phal sak don chewalom atia chuti mek lai chuan an pute chuan choi dok an chu aron thleng hlol maya makle dangdai takin aron thleng ni ti kan hutiam ome mundanga chuan adamate chiarlo alo langa TV a in sakdan chungchang chu alo thlir meka TV a chuan in moi tak taka design aron langa TV a meichhia chuan he khuwa hian in lamu ngai reng lo in moi tak tak kasadon ani atia adamate in chu upato takle ronga cheinum ani lo na po arai to hle a man lai black and white thalak ang mai hi ani khuwa chu architect tiam tak chuan a en kola mu anu amin in te chu an moi ema tun lai mi telung dum zong taka sak ani tuna architect me chia kan mu me khi me cheno pang pakhat adamate in va mutu khami nu kha ani ka me cheno pang khan anu hena chuan adamate in chungchang chu anu silin in maktak ani thu asila me cheno pang nu chuan in chungchang chu anga event ta hle a me chenu chuan lataka in pakhat chu amuin angai mo ta hle maya achan chu alui mel to em wang ani chunu chuan khonwam tak asiam ni a in ngain chu khonwam tak chu anon tlo ve ngai lo ani aringa ti chuan tuna khonom mel tak hi mitam takin anon tlo a nuam antia balloon te chu wansa nga te chuan an chua balloon pakhat chuan adamate in chu athlok thlenga Wednesday chu pona Halloween fiama balloon chu amana in chunga alu puya achung te chuan balloon chu khoi atanga ine nge ti in an lo zota ani chuan pona achar ani thu asoya tu ema chuan kanom na lai hi minron tlo ani ti in me cheno pang pakhat a mu thu asoi boka anu chuan helaya hian tuma local lo se keimani bi ka hi kandua midangte khosaziale anom dan hi kan ninga chuwang chuan kan bul naya hian tuma local lo se kan du ani atia Wednesday pa chuan tu tenge locala enge anron ti pon lama chuan eng thil nge thleng ti te ven thi thlaila atia tlanga tang chuan chu khonom mel tak chu lo langin TV news a chuan chu khuwa chu architect ta ani thu te an puanga adama chuan phuti hriat tak mai hian achung te hna chuan nakina chuan khuan kan lakal don nia atia tin mi te chuan tun thlenga anni chung kwa chu an lawa an ngai na lo zia thu asoya khomi le sa anga anin ngai na chu tu man an thathiam lo ani atia inron le sei ho vak po om lo chuan khuwa chuan an kalta eng thilemani chu a thleng le nge angle an khuwa chuan
alien aron lang ta emoni ti mai turin khuwa mi te chuan adama te chung kwa chu an lo en du hle a chu tiang ani awang chuan atira chuan nuam lo an ti hle a ma se tu chunga ma thil thalo an ti lo awangin mi then khat fel tak tak te chuan an landan chu enga vak an lo ngai lo thunga he tiang hi mi te na an hmu dan chu ani no pang te chu an lo lam meka adama te chu chuta chuan an kal ve a an pute chu lamna chuan vakalin dangdai takin avacheta a akot hak la atanga bak ron thlok chuak chu lavin no pangte chu an tlan cheta a midang te po an tlan cheta vek boka architect chuan ka khuwa in lo kala wangin kalo lo ma cheu atia alo cheu au dana wang chuan adamate chung kwa chu an lom hle maya chunu chuan adamate in lo chungchang chu asoi puita a in se thiam lo nge ni a ka khuwa nen hi chuan te khin rual lo ani a alhuin a thing to em mai ani atia in du ani chuan alandan ka ti danglam sak vek thei chewania changkang takle nuam taka ka chos kang cheu atia ma se pi adami chuan nilave heti hian kanin hi kan du berani atia ma se apasal chuan buai ngai love kanin chu ron bel chiangla ron tlo ve ta che atia pa ber chuan ama thataka betu om chun atona wang chuan aphur leni atuka chuan architect chu atamatina chuan akalta paxlia aputele apate chuan ngu nam vai an lo zir meka architect chu a om anuam lo hle a achan chu adamate chung kwa in sakai bak nei an vulai a mu wang chuan ani tin paxlia chu banga chuan aron bet zai mai boxi chunu chu ashil hai takset zetani architect chuan inchung chu aluta a akile thei angem le architect chu han tei hoi kwal vela mun pakata hian an kala adamanu pui chuan nuamati nge arin thu alo soya mundanga chuan an kal le a adamanu pui chuan maimom mang chuan leilon han siama an mani rontlo tu te chu kal turin le leilon chu zo turin atia architect chuan azo hlau le maya atiril afan ani bermai architect chuan ka khuwa ron tlo tu te chuan he in hi an ron tlo ve du karing lo englok nama kan mulawang atia he in hi ka chei that nge ngai ni ani lo chuan mi ten ngatan ma an ngai lowang engzat po sen ngai se ka ti danglam nge angai ni atia Wednesday le architect fanu chu an lo fiam dun meka Wednesday chuan pon lamai kalin in fiam theya midang tenen po inin kom theya inun mandan hi ka o zong takani chian po tam tak inayom sia ti in asila architect chu ron lang le in adamate in chuat chu rong sing noi alo tum meka adama nu pui chuan adu lo lea adama chuan thil poimo tini khuwa hunin anin chu an chungten aron tlo huna rong noi thar in an mu chuan an lung ni don lo ani atia ti chuan architect le a assistant te chu an inatang chuan a chhuat tir ta daya chumi awang chuan architect chu a thin rim hle maya phuba ka langei ngei don ani inin kha kati chevek bokanga ani lo vek po in khuwa ami te nangmani dodal turin karon ti don ani atia an thin rim awang chuan biak po anin belei thei hlom lova an ni man liam dana chuan an lung oi lo hle ani Wednesday chuan anu hena chuan a thian kom chuan school alu thute thian anei nga thute rilin school lu adu ve thute asoya ma se anu chuan arem ti lo na samai Wednesday pa chu ron kalin anu pui hena chuan no pang chunga thinrim na ilang tir thina ikhuwa khirma mani atia kan fanu hi voina tangin school kan lu tir ve turani atia kan fanu hi voina tangin school kan lu tir ve turani atia thian thate po anei ve turalom kan fate hi kan khung reng tur ani love atia atopa chuan Wednesday chuan school akaltan veta ani khatna chuan mi te chuan an lo endu hle maya asam om dan te chu mak an ti em maya a thianu architect fanunen khan chainom na tok thinin chutiang chuan hun chu an mangliam ve zela thian thar meichia
unaw phir an nei bel le ta boka science subject a chuan utok chungchang chu an zirlai ania an class a chuan an mani ti boy tu mi che kha a om ve boka khang thil thleng awang khan Wednesday chu alungoi lo lea eng magic emani thiam na mang chuan utok chu zombie a chantira chu utok zombie chuan an mani ti boy tu mi che chu a panding ta a ti chuan school no pang zong zong le zirti tu te po chuan utok chu lavin an tlan seta a chung thil thleng tele an thian nu Wednesday chuan engkim thunun theina an ewang chuan an thian te chuan tha an ti le a anin thian thana chu alo na sat pha ta deuh deuh boka architect chu lo langin khuwa chuan CCTV ada veka wangin athut mun atang chuan khuwa chu han en kol vela pen pakat chu aril ruwa alo om ta fake account siamin mi te chu thu athon dar ta adam chung ko te chu misual tak le hlom tak anni ti in thu athon dar ta mi te thin lunga chuan hlauna a in tua ti chuan mi te chuan adam ate chung ko laka an fa te chu an khwa khir tangala mi te chuan adam ate chung ko chu anin atanga chuak tu le an khuwa chu chuasan turin an aurol poka adam ate in lama ve thung chuan pi adami adamanu zok chu aron lang lol maya au pa ve to hle mai afapa nen an hanin mule thei chu afapa chu along le maya Wednesday chu school atangin ron bang ve to a bakil sen no aron kil hoa anu chuan engwanga bakil chu kil nge ani ti lo zotin rong la lutuk kanin bel ngai lova khating angkha kan mang ngai lo sin atia Wednesday chuan kanu kadu zong takani sin a eng zong lirin kanun kamang ve to don atia anu chuan nilave hetiang hian kanom ve tur an nilo atia Wednesday chu aunaw panen om dunin anu thil lo thil vele chu an soi duna anu ri ru tu chu an thethiam phareng reng lova anni unaw ro chuan anu le paten anti kwal vel dana chuan an lungoi lo ve le a abik takin anu chu khir anti le ani mase antana thale him lo anu in angai tu na chu an thethiam phareng reng lo ani mithen kha chau te ro an chunga an thamai thei ani Wednesday nu chuan afanun hena chuan abula kal tu le thil poimo soidun tur an nei thu asila mase Wednesday chu akal du lava anu chu alung ni lo hlea pi adami adamanu pui chuan ama chuan engemaw da in anu le pa boral to te chu alo bia anu le pa te nen chuan an fanu chungchang chu an sei hova an chung ko om dan chu an fanu chuan ala rethiam ve mayang ti in rethiam ram zel turin an tia chumi nu chuan afanu chu korsen no ha in ahmuwa he kor hi mishing pa ngai te atanga adon ani Wednesday nu chuan adu lo hle mai Wednesday nu chuan afanu hena chuan min ngai damang che naktu katang chuan school ikal to lovang atia khatiang anga yom kha khadu lo ani atia paxlia aputele apade chu an lo langa paxlia chuan ngun nam veilama chuan aril ru ape theilo hlea akal son ta dei mai boka apale apute te chuan achungchang chu soin ngun nam veida na thiam lo chuan inti siakna chak theidon lova chubaka adams chung ko te chuan ngun nam vai an thiam nge turani ti te an soya ngun nam vai thiam lo chu nein an omanga andam ko chok theilovang ti in he thil hi isi thiam nge karing ti in an soya an thil soi chu paxlia chuan alo ngai tharu ranga ani chu atingoi le zoka architect fanu chu lo langin alandan chu Wednesday ang mai hian ain cheya an pani hi an landan hian ati phur hlea hetianga om hi andu dan berani mase annu le paten andu lo hle thung ani architect chuan afanu in cheidan chu ahmuin alung ni lo hlea afanu cell phone chu alak saka afanu hena chuan nidanga chuan Wednesday nen inin kom thei to ngai lovang atia Wednesday chuan lungnu takin anin chu achwa sana achian nu architect fanun hena chuan akala ani chuan alo hmuin alom lea mase chunga anu strict ziale an panhia income aphal lo thu te a phone alak sak thu te ashila Wednesday chuan a thian nun hena chuan I phone chu zong dunang atia phone chu an zong dun ta ti chuan an thil zon na lama architect secret room
CCTV camera adan room a chuan an lut ta architect fanu chuan anu in khuchung zong zong chu tatang chuan alo mu thei vek ani ti a hrathiam ta a mi te om dan zong zong chuta chuan a mu thei vek mai si nuam lo ati ve hle maya Wednesday point mak ati hle ani nakina chuan architect chuta chuan aron kal ve ta anni chu room pakata chuan akhung sang ta a an ril ru angui dunin an lungai dun hle mai eng event ceremony mang turin media reporter pakhat chuan khua chu aron tloa chu pa lo thlen ma chuan adamate in chu ti chiasak atum turani ani lo vek point adamate chungkwa chu tarang chuan an chhuat theinan ma alangei turani ti in architect chu hril ani a architect chuan tha ti a architect ki assistant chuan adamate chung ko member te zingami chu event sa chuan a om ve thu a hril boka architect chuan thudik lo chu ipuite a thon dar ta a adamate chungkwa zongin minron bai antuma chu wang chuan kanina ron kal khom vek ro ti in thu a thon choka a thu thon dara wang chuan mi te chu nu ina chuan an ron kal khom ta adamate chungkwa chu kan bei turani ti in thu anin cha hloma mi te chuan chu pamin bei turin an chuak thangala chu mini vek chuan adamatina chuan engemaw thil ti khom hi an lo nei meka chu wang chuan an chung te chu an kim hlea hemi hun hi ania adam fapa pax le thiam thil lan ti na hun tur chuni a thiam thil chu en ani anga eng ang taka thiam nge ani ti chu en ani don ani even chu man chho tan mek zel ani a khomi puide chu adamate bei tur chuan an ron kal ve mek boka pax le chu theito pa ringin han awa chu menu loka chuan ama e chuan mi mulle khabe mul aron tro ta thuta apa chuan a multe chu aron ti fai sakta tuna chuan ngun na man thiam lam in elna an ran chhota ma se pax le chu a chak zo talawa apa chu alung ni vak lawa hetil hi pax le chuan ati thei thlot lowani ti chu achung te chuan an muta pax le chuan apa chu ama athiam turin adila khopui mi te chuan an ron beita lungchu khol mangin an ron vom ta pop maya pax lia pa chuan afa panhena chuan ka fa pa thoro voina tang chuan thil ka thiam ta i tuizong chu bomti puale man ro chang kang lam ani ti ka sia tun hi apoimo hun lai takani i thiam na chu voin hi alantir hun tak ani atia pax lia chuan sairo kher la in bom chu khomi telama chuan a perta adamate chu kil tinatang chuan ron bai an ni a adamate in chung chu aron chimin a in chu atlu sop tan ta Wednesday chuan ahun taka achung te chu aron chan hima thing a in fiam pui chin mang chuan achung te chu azar mangin a thiar chuak ta architect chuan anni chu tha alatum zel thawa ma se aron bele ma chuan pax lia chuan an mani anon beina khol chu bom mangin ati chia sakta chumi awang chuan adam chung ko te chuan lom hlea an him ta deuh nia anin ngaya adams family te chu anin ko diata chu khomi pui te chuan an hmuwa enge thilom zia nita ti in mihring pa ngai teng thawa chung ko le in mangai ton anni lim taka nun an du ve tho ani ti chu an thathiam ta mi pui te chuan architect nena chuan itil clear dana diklawani an tia architect chu ron pen chuakin mi pui hau nena chuan chu tiang ani lo in ril run he an tum mai ni he tiang hi thilom dan tur ani lo atia chu ti lai vek chuan architect fanu chu mi pui te ma chuan ron pen chuakin khuwa mi tin hena chuan thil tam tak soi ka tum lawa he thila hian enge dika diklo ti ron soi chuaka tum mai ani atia kanu hian mitin te ain thavek chawa inina khan CCTV camera ada rovek ani atia chu thu an thil chuan khomi te chu an thin rim hle maya architect fanu chuan a phone mang chuan chung thil thleng chu live ha pe chuakin mi te chuan an du lo zia lam tirin an comment lom boka mi ati mual pho e pawangin architect chu ati vision nei thin chu ki top sak ania alungai te hle maya
tu ma in a in chu leisak an du talawa ma se Paxlia pute chu ron kalin architect nena chuan engkim a that vek thule asum don na a en kol pui tur thu ashila an pani chuan chulai mun chu an chu asan dun tanghala khomi te chuan adamate chung ko that zia chu an muthiamin an loin po tlang ta lea in thian thatna le in kung kai na satak alo pian chu pha ta ani mi te chu ron kal khomin adamate in chilai te chu an siam that puya adamate chung kwa hian mi te du da nanga anin chu sak that an rem ti ta ani tuna chuan adamate in chu mu anuam ta hle mai an ni chung kwa po in moi an ti hlea khomi midang te ne na lim taka cheng hovin bul an tan ve ta a tuna chuan eng mi po ni se in thlian na aom to lova he movie top dona hian anin chu chumin aron khu taluk mayang khopui a han ria anin rong chu a ma mi yang mai khan aron lang thing le taruap mai ani clear tu te in zawai chunga kalome